Plato-a thuril khel leh sawi thin lar zual deuh deuh te lo ngaithla ho ve thung ang. Sawi tawh angin Justice tih hi Zo tawnga thumal pakhat emaw kawng khata hrilhfiah theih mai a ni lova, thil a nih tur ang tak nia engkim fel taka a awm hian Justice chu a awm tihna a ni a. Eden huana Evi leh Adama bawhchhiat hmaa Pathian thupek awia an awm lai kha a nih tur ang taka thil awm hun chu a ni kan ti thei ang. Thil dik lo a awm a, tih dik sak tura thuneitu emaw, court-ah emaw thlen a nih chuan justice beisei a ni a, thil dik leh nih dan tur dik phut a ni tih a lang a. Dikna kan tih te pawh right tih te nen Mizo tawngah chuan hman pawlh a ni leh bawk si a. Chuvangin justice tih hi kan hmang mai dawn a ni. A awmzia tlangpui berah chuan thil fel taka a nih dan tur ang thlapa a ni emaw, a awm emaw hi chuan justice chu a ni kan ti thei awm e. Plato chuan justice chu chhungril lam thil a ni, mimala leh ram chhung inrelbawlna a awm a ni tiin a sawi a. Ram rorelna ze dik leh tha ber chu ze chili nei a ni tur a ni. Chungte chu finna, huaisenna, mahni inthunun theihna leh justice an ni. Plato chuan finna chu ram chhungah roreltute neih tur bikah a dah a. Mina zawng hi an fing lo va, chuvangin mifing fal bik, hriatna tha neituten dan siam hna leh rorelna sang ber chu an chelh tur a ni, a ti a. A pahnihna huaisenna nei miten ram chhung leh ram pawn atanga buaina lo hmachhawn a, ram venghim tur an awm a tul a ni. Pathumna, mahni inthunun theihna a tih chu mi hnuaihnung leh chungnung hi ram mipuiah an awm hrim hrim a, Chutiang mi hnuaihnung zawkte chuan mi chungnung zawkte thu an zawm that hian inpumkhatna tha a awm thei a, inremtlanna pawh a awm a ni, a ti a ni. A palina, a chunga pathum tarlan tawhte, mifingin an hmun tur dik tak rorelna an chan a, ralvengtuten an venhim that bawk a, enkawl ngai mipuiin thu an zawm that bawk chuan Thil a kal fel thlup mai a, Justice chu a lo awm ta a, chu chuan ram inrelbawlna dik a thlen a ni tiin a sawi a. Justice chu mahni mawhphurna theuh ngaih pawimawhna, mi hna leh mawhphurna va inhnam hnawih loh hi a ni a ti leh bawk a. Mi chi thum tarlan tawh te hian an tih tur theuh an ti a, an inkhuaih buai loh chuan Justice a awm thei a ni a ti a ni. Plato chuan mipui awmkhawm hote society pawh hi chi thumah a then zel a, roreltu pawl, raldo pawl, thil dek chhuak producing class pawlah a then tawp mai a. Mahni thawh tur theuh, ram rorelna, ram venhim hna a thawh a thawk chhuak a, ei leh in tur petuten an thawh a, an tih tur chin an tih vek chuan a fel vel vek mai a, justice a awm thin a ni. Plato hian hetiang chi thuma then darh hi a ching khawp mai a, inkhel Olympic ennaah te pawh hian mi chi thum an awm zelah a ngai a, a huaihawttu thutna thupa pawl, raldotu pawlah chuan a inkhel te kha spirit class a entu ho, kut lo benga lo au vel te leh thil ei tur lo zuar ho vel te kha temperance class or appetite class a vuah a ni. Tute mah hi mahni ringawta into dela nung leh awm thei an ni bik lo va, inchawiawm leh intifamkim tawn tur an ni vek a, inla hranga mahni maia awm thei an ni bik lo a ni. Mahni mualah theuh phusak tur a ni a, tumah an inpawt buai tur a ni lo. Tui pawh put thei lo khawpa pindan hranga awm water tight compartment ang an ni tur a ni. Ram thil, state leh mimir khawsak ho na mai ni lovin mihring mimal tinte nun pawh hi a la then hrang ta zel a. Mihring mimal nunah hian fim taka thil ngaihtuahna, reason roreltu class, rorumna leh huaisenna lam hmasawnna tura penna thinlung, spirit raldotu class leh tisa mamawh ei leh in tur leh tisa chakna, Appetite Temperance Working Class te an awm a, a tawi zawngin finna lam thil, thinur leh huaisenna lam thil, tisa nuna mamawh leh ei leh in tur leh chakna lam thil mihringah hian a awm zel a ni, a ti a. Kawng thumah engkim deuh thaw hi a then zel mai a tih theih awm e. Nunphungah rilru leh thluak reason in a ngaihtuahna a seng anga Chu thupek ang chuan raldotu spirit chuan a bei ang a, tihhlawhtlin leh hlenchhuah hna chu a thawk ang. Ei leh in lam, rilṭamna leh taksa mamawh, appetite. chuan a chunga mite thu chu a zawm ang a, taksa leh nunna pumpui chu fel takin a khawsa thei ang. Platonic Justice chu ram, state, pum huap vantlang khawsak hona, society huap leh mimal nun, individual, chauh huap tein kawng thumin then a ni a. A awmzia ber chu heng huap chin nei pathum teah hian a then hran hlawm thum, reason, spirit leh appetite te hian a tih tur theuh fel taka an ti a, midang an va khak buai loh hian a fel thluam mai a, a nih dan tur ang takin a awm a. Justice chu a awm ta a ni tihna a ni. Ram rorelna lo la ta ila, ram rorel tulu hi Reason class an ni ang a, sipai leh police ho ang chi hi Spirit class an ni ang a, mimir minawlpui hi Appetite class an ni ve leh ang. Chutiangin thil tih hona entir nan Youth Idol, Icon thlanna, The Hunt tih te, LPS Profile angah te pawh hian A huaihawttu leh a endik ho te hi Reason class an ni ang a, zaithiam leh boxer te hi Spirit class an ni leh ang a, mipui mimir ho te hi Appetite class an ni leh ve dawn ta a ni. Hetianga a then hran vel dan hi zawm diak diak theih a ni vek lo va, hnialna tam tak a awm thei a, chung hnialna lam chu sawi lang lo mai la. A lehlamah ve thung chuan nghawng chhuah pawimawh tak tak a nei a, tun thleng hian ram roreltu te leh dan siamtu, legislature, roreltute thu kengkawhtu, executive, leh dan anga thil a kal leh kal loha mawhphurtu, thuremtu, judiciary, te hi khawvel pumah sorkar zawng zawngin an nei vek a, Kawng thumah then an la ni ta zel a, Plato thu leh hla ang diak diaka kalpui ni lo mah se, a thil sawi atanga ngaihdan lo piang hian khawvel a nghawng nasa hle a ni tih a hriat theih a ni. Hei vang hian Plato-a justice tih hi a pawimawh em em mai a, justice awm theih dan tur ngaihtuah reng rengin khawvel rorel tuliante chu an hman hlel a nih hi. Plato-a kut chhuak te, Plato hian thuziak hrang hrang lakkhawm te, mi thusawi ziah chhawn te, ama kut chhuak a dah inbiakna ang chi a a ziah chhuah te chi hrang tam tak a nei a, amaherawh chu bu thum pawimawh zual bik a nei a, chungte chu The Republic, BC 380 a a ziah. The Statesman, BC 360 a a ziah, leh The Law, BC 350 a a ziah te an ni. The Republic hi a kut hnu ropui ber a ni a, a ngaihtuahna chak leh san laia a ziak a ni a, a hmasa ber bawka a tum lah a ropui bawk. A ngaihtuahna rama suangtuahna sorkar ruangam tha ber tur nia a rin te, Justice te a ziak teuh mai a, bung sawm lai a awm a, chuta a thuziak chu nakinah chuan kan la ngaithla ho chho zel dawn a ni. The Republic tih hi Latin Roman tawng ami inthlang ram state sawi nana hman tur a ni lova, a awmzia chu Greek tawnga justice tihna a ni daih tih hi hriat a tha hle. The Statesman The Statesman hi The Republic a ziah hnu kum sawm vela a ziah a ni a, kum 67 vel a lo ni tawh a, a thil thlir dan pawh a lo dang ta deuh a. Sorkar thunei rumrut mai chu a hawisan ta hret a, tih theih tawk awm vela a ngaih a ziak chhuak leh ta a ni. Tunlaia a theih tur leh tur lo ngaihtuah lova thil tha tur nia rin thuziak Chanchinbu vela kan hmuh ang deuh hian a tirah a duhthusam kha a ziak a, Republic ai chuan Statesman-ah chuan a nem ta hret a ni. The Statesman-ah hian Plato chuan ram state chu dan anga kal leh dan lo anga kala tal vel mai maiin a then a, entir nan India leh tunlaia Myanmar sorkar ang vel hi a ni ang e. Hei hi Aristotle-a'n a la fuh a, sorkar kalhmang hi a chhia leh a tha a hnam a hman danah a awm zel tih a ziak ta ngheng mai a ni. Democracy tha chi leh chhe chi, mi tlemte rorelna chhe chi leh tha chi ti tein a then ta vel a ni. Plato chuan dan ang taka rorelna kalpui ram pathum a awm thei a, chutiang chiah chuan a pang leh lam inang thuak si, rorelna chhe si a awm thei a awm thei zel a ni, a ti thung a. Heta ram rorelna chi thum a sawite chu hengte hi an ni. Pakhatna, mi pakhat inthlahchhawnna atanga roreltu pakhat awm chi a awm a, a phek lehlamah mimal thuneihna a awm leh a awm leh bawk a ni. Pahnihna, Mi tlemte rorelna a tha zawnga kal leh a lehlam mi tlemte rorelna mahni duh leh dan dana rorelna a awm leh bawk a. Pathumna, mipui vantlang rorelna tha mi leh chhe mi a awm leh a, dan anga rorelna leh dan awm mumal lova mipui duh dan ang anga kal mai ram a awm thei a ni, a ti a. A enga pawh hi pakhatna leh pahnihna te ai chuan an tha zawkah a ngai a ni. A hmaa democracy a duh loh teh reng nen, mipui kut thlak vena sorkar chu a dah pawimawh ta hle a ni. The Law tih hi BC 350 vela a ziak a ni a, kum 77 vel a lo ni tawh a, a thluak a lo vawt tain a ngaihtuahna pawh a lo nem tawh a. Thil theih chin leh chin loh te a lo hmu fiah tawh a, a tak tak ram lamah a lo cheng tan ta deuh a ni. Entir nan tunlaia kan rama politics tichhetu ber party system party system te pawh hi hnuai bo duh hle mah ila India ramah kan awm a, party tam tak awmna multi party system ram a ni miau mai si a, China ram communist ram ang te a ni lova, Party pakhat chauhin a kal thei si lova, duhdan tha ber lovah a awm awm a ngai si a ni. Chutiang a nih rau rau chuan party system hnuaia awm chunga a tha thei tur ber zawn mai a ngai a ni. Mizo pi leh pu te thufing pawhin mipa leh sepa in tumang tumang hlen theih a ni ngai lo ve. An lo tih angin Plato-a thluak fing tak mai duhthusam The Republic-a a ziak te chu a taka chanpui a harsat avangin a theih chin tur a a ngaih The Law-ah hian a tarlang ta a ni. A nihna takah chuan a tawnhriat atangin sorkar chi hrang hrang a remkhawm ta a ang ber zawk a ni.